Hei hi Pu Lalhmingliana Hriphaw khua pasal tha thin a ni a kan hmuh ang hian hei englai pawn kekawr bul hi ha reng mai a pasal tha ram vak thin a ni a ka pu engtik atang nge kekawr bul hi hak tan. Ka naupang lai zawngin. I i hriat theih chin atangin i ha tihna a mi? Chuan i ram vahna ah ten i ha zel mai a, i pilh pheng phung ngai em heng i mal bawr te? Pilh ngai vang a, kan fimkhur ve ve zel lo. E, thlasik khaw vawh lai ten i ha char char tho, vawi khat mah kekawr tluan i la ha lo mi? I va thei ve aw Mizoramah hian a ni bakin awm ka ring lo a kekawr bul piah hriat theih chin a kekawr bul hlang ha hi an awm kher lo vang tiraw an vang khawp ang. An awm lo mai thei ni. Eng kan naupang te lai tang pawn ti hian kekawr bul char char hi inkhawm pawn a ha reng a tunah pawh hei kan nula nu kan ni tawh hnu pawn a la ha char char a ni pasal tha ram vak thin a ni a a ram vahna te pawn kekawr bul tho a ni hak thin ni dangdai khawp mai.